tuna 5 flex 10% kan in du ve ve tina du ve ve ni chu ama sabera ron in lan tur hi Suzanne Delish Delight ti ania mizo pa ina hian kurtai omlo na hi awang viawin karinga thingpui hang kanin chuan kan veilama kurtai atel nge nge chin ashi sel boka thil dang pollo organic ania kan ngaina a kan chisel kan lo e tam do ni po in kan chisel na angong thui viau lo tur ati che viau lo tura ngai taila e mi thiam thian thil thum ei tam lu tuk tur ni lo balance ngai anti china amar chuk chumi ko nga po chuan I thil dang pol lo organic ani awang na him viau tura ngai taila amar chu kurtai hi ani na ang top hian eng tiare nge kan lo mu to kan lo chel to he aya danglam zok thazok ram dang te po ina an ei ve thei tur an du zong taka siam chua hi kan tum ngai to empty hi lo ngai to ta ila kan tum vak lo mai the amar chu tun nai hian Suzanne Delish Delight hian kurtai hi lok zok chazok kan ram mai ni lo ram dang mi te po ina an ngai na thei tura I ron siam chua hi atuma chu bulachana aron ki mek boka zanina po hian chung chu aron soido na ni India ram hi thlir zau ta ila sweets ngai na em mai kan ni a India ram pui hi a cover thei mai ngem ti te po ril ro omani aim bra chaina te chata karon ti theinan du sagna kan hlana Suzanne Delish Delight hian zanina hian investment an huang ngem ti chu kan thlir ho don ani le hilo lo mang u Kaming chu Vanlal Luania Suzanne Delish Delight founder and CEO kania tuna hian mizote rirem zong takle India ram namdang rirem zong tak sweet karon siam dona aming chu sacha chiki ania he ka poda ka hian lungleng kurtai le sacha inji mangin sweet tui tak karon siam dona ni tuna hian lungleng a hian factory felfai tak nei ania chuda chon production bei ania chuta tang chon sweet tui tak le felfai tak churon siam chu ani nga tin naktu ka tang hian he sacha chiki hi do sang sanga le thei turin om dona ilo le ve cheu donia kan thang chua pa te chi bai u le in mark voina in mark ding thei kalom khop mai Suzanne Delight hi food processing company ni a he company hi tungkum sang ni som ni pathum kum lai hol khan din ania tuna hian no lungleng a unit felfai tak tuna kan mo ang mi khusha dei tu episode masa kan investment mu te mang khan sakania hemu mana hian kan raw materials ti te tuna kan product kan introduce to siam chuana tana kan mo ang tok tu ri kan in che khol ve to a tin he company hian product lungleng kurtai ti ania he lungleng kurtai hi hetia kan som bol nan hian ei tura kan pe fel na hian kan chan thina chumia chuana dip te om thina chu mai ba ga lungleng kurtai hian engtin nge Mizoram boni kan chhuwa ve theng o engtin nge India rama sweet market 5000 cr ve hi kan lu ve theng ti kan ngai tua lai chuan kan hanin ron kola sacha inchi nen hian kan han me bel chinta kan han siam china alo tha em a tin sacha inchi hian contents tak ania khovel a po hian mithiam tu chuan superfood of the century ti hian a soi alo ni he sacha inchi hian HDL aditama LDL aditlema omzia taka chuan chumi omzia chu thau chia apaya thau tha siama tina ani tin lungleng kurtai nen karon zom ka ti to kha lungleng kurtai hi Mizorama chuan shalo kan omom lawe tui si consistent awanga Mizoram mai ni lo Mizoram pon a po Mizo zong ina kan shia la rania chumi pani chopol mang chuan he sacha chiki hi karon siam chuaka tin attack line tan hian switch from the hills karon tibokani he sacha chiki mang hian India ram kasoi tong in India ram sweet market 5000 cr chu hi kan lu ve thei ngei kan ringa kan lut ngei don boka tin he sacha chiki danglam na mai chu raw materials se kan en hian Mizoram bak hian hetiang anga thale hetiang atu hian an siam don lawa tin Suzanne Delights aya thale tuya siam thei hi anom hi karing big lawani chutiang te chuania tin he kapich rual hemi kapich zo tang hian fem karta he product hi lei thein om hal don bokani kan thang chuate ka product te kha
han kein han ei ve chinula he ka product tan hian partner thatak karon zonga chumi atan chenrang kanea ngen mu 5 lakhs 10% in karon deal cheuni me Lute à pitch hopping cái gì à anh là 18 velen cái gì cái bữa mình thấy anh cái chỗ cái đó kan lo kan bul kan lo chan lok mai in ready an lo in ei chung in nia kha in soya episode ma sa te po khom ta kha kan chan lok mai zo na chang kan lo in ei se an zo du ka ringa kan zon ma sa ber mai chenga episode ma sa changa kha seat te kha dong in ta khalai kha in soi fia lok them seat episode ma sa chang khan thakhat vel liam to in ka sia khamia khan enge i ma son na enge then ngay ti tak kami chung khan han minang chiltel yeah kan base a in thil he alo complicated dei me a tin episode ma sa khan tuna kan product kha episode ma sa ka lo en po khan jury te chen khat ka chuan tlem khan an lung kha dum zan lawa chumi an lung dum tur chuan chan kan lan sa em me a tuna tak ka chuan kan du dan thlapin a taste bo kan du dan thlapin kan ron siam to chumi kong atan chuan tuna hun kal to investment kan mu changa tun thleng yan chan kan la ni chumi tan chuan ale pon ju khain ready dewin ka shato boka ready kop mai hei ke po kalo e chin to a tuna khan kai le a taste po hi consistent viewin ka shia a chuanin zona common tak po nianga i isal na ko nga hian enge feedback ni mu to a e to te changin leinon te an tamem le engtin nge tuna hianin i adimana kha iwa supply zawem ti te khatiang kha i zona tlang lon tak ani tho chu karing ka ba se min chil the chuan athan nan ton zot te che zona vai ka long khop mai ne ka soi tong khan he product a hian tuna hian sales alom lawa achan chu product development a han kan ni concentrate em awang khan kan du dan thapa siam chuan a hun tang han kan ron phanga tin kha kan product kha tuna chuan kha kan tum kha han kan tum ram kan thleng thei toin ka hria ni tuna chuan tin kha product kha i tuna Mizoram mai ni lo Mizoram pon kan thlen ve thei ngei kan ringa kha sa cha in chi that na le halung leng kur tai tuina kha Mizoram pon kan suwa pui thei chona tha em don ni ya izona ha ka chang loi mo ila shallo ama se alo e to te alo khatiang atanga feedback kha ani a I chang tuna ri chuan ni khatianga hei hi e sample kan han siam vel na le kan han mi kan han tem tir vel na kha chuan khami product a khan 75% hi chuan tuyan ti to a than ti to boka hei hi in voi khat leita ula in leinon ngam ngem kan ti po hian enge chhan na thatak kan hu thina ni chu chuan ke ma po mi mal ta ke min til hong khop mai kalome lua anti trin chem lu anti ngai chem hemi isum itangka lo don to nuai ni kha engtinge ka mangi ti kha chu tuna hian I khami kha product development ta kan mang na se em a hei han soi me tai la khami sa cha chiki siam lo da ha ka sa chuak nem lu to ka ni chu mi tan chon hei thil tam tak kha ti ngai kha lo tam em a inan sample kan han siam ko ate midang in real rem zong ani em chu ti ka ti kan han ti na akong kha lo thui em a chu tiang atan ta chon ka manga chu mai panga chu na chinang ka soi to ang khan kan na tho thei na tu kan mo em ani I chung ko kan rual awang le I kan in achanga hei han ti do bop changa om thina wang hian man hi ina ti reng te kha lo rem lawa chuan chung te wang chuan na thona tu te ha kan bu sai ta chu tiang ve tan chuan an mang kan zot le lok ani le kurtai kha chu ti ve asai tai ti ve chau to tero ne o kurtai kha ne sai ta tu na chuan sai ta ni thonga tu na process kal meka mi pon min hlut pui em ma ne sai ta kal turang chuan tu na chuan kan rom man ta hemi product kan nei chang kha chuan sai ta kal turang khan mo achan chu kurtai a chuanin tollo le zn kurtai omin ka sia aizola hian Mizoram hian comparison kha sang to sa ani le hemi hi thil pakhat hemi switch from the hill city ta hei markapa hi chona hrianga markapa te ke di chuanin Bible Society hian soi tu pakhat kan nei thina switch from the hills ti hi hei
mi aron deng dot lo deuh ka tiani a chan chu Bible Society kan ho tu pa pakha chu Mizoram a thu ron soya Bangalore mi ni ta Isua kha alo kal le don chuanin he will come from the clouds atia chum zinga ro kalang atia Mizoram a hian Isu lo kal lai om ka du atia chon Shillong a thu soi le a he will come from the clouds atia Shillong a hian Isu lo kal lai chon om ka du ati le ta kha pa khan chon Nagaland a thu soi ngai kha soi ta ni kan ram atan hey a unique lo deuh hlek ka tia timayang a that rual in hemi a product sim ai ma chuan hemi hnuai lama thil in chia ka hi karil ro hian a lo langa hemi lo deuh hianin thak thei da nang ngam Mizoram big deuh ang turin te ka lo tia ka lo ngai to a chu ala thak thei rem ne khami ko a kha chuan kan kal zel dan tur a te po rom han na siam the ali nga tu na kan tum chu kha sacha inji kha tlang rama chi om theya chu mai ba ga tlang rama chi om theya I nam dang dinan a khula ma te phaizol la ma te chuan ale om ve the reng lo khami kha pho chu ha kan du box si han tlang rama om thei ti kha chuan chu mai ba ga kha lebila han mizo thuam te poi muanga kha khang te chu poi atang khan tlang rama tang siam nge nia chu mai ba ga hey Mizoram culture ne na in rem Mizoram atanga Mizoram nge ming ti thathei tur ang chi zong khan kan ron siam ta ti khan Swiss from the hills kan ron ti chuak ta ni ke ma hian kan zo le be nge a chon lu te I zo na pakhat a ma a ka zo na ang lampang hoi tho khanita se tuna hian product pakhat I nei ta a market a vo pho chuak thei ta la I soi to ang khan adang po tui tak tak siam dan tur ila she lual ta a chuan competition alo om don ta ni khata khanin entin nge ni a nangma USP email unique selling point midang aya danglam na I that na big tur om anga I han ruak man a product tu izia a resale zia le lung kurtei he ta a thar chuan to bi ka tanga thar chu ani zia te khatiang ang ho han da khom khan Mizoram atanga product ani a Mizoram pona po vashalila khami Mizoram Mizoram thar chu big ani ti kha ani a USP a hian da chawi tum deuh ber ne tiang zong po zan na thado khop me I ne USP ang a zong a te chuan kha sas tuna inma product kha I tuna hi inma om le solaya kan store om ti lo hi chu mun danga hian ala om me lawa tuna hian tuan ka soi tong khan fem card tang zan ina order thei don buka tin chu mai ba sacha in chi atanga chiki siam ani wang khan kha product kha tu mai tuna hian khovel an la siam chuang ai lawa kha ringot po kha USB nge unique same proposition ani nalai chu ani chuan ka share ke ma chuan ania a zo na kha kan bel tha lo nga kan lo in ro lo nga zo na dang lo ngai to le ta se USP kha chu ti khan unique na khai soi ni ni le mi dang in an ti ve thei lo na to lai chu entry point an dia kan ti me entry barrier an ti ta mi na engting nang ai thiam kha food processing a thiam kharon kal ve ta se kurtai khan ho ve tho se sacha khan ho ve tho se nang ai tui khan ron siam ta se engtin nge yang ti lai khan ni zo na ne khami ko a chuan ni di khop me a ke mang tam tak hi rong kal thei no ma se tu na ka siam angi chu a special MMA a chan chu lungleng khuwa ka ni ke ma hi lungleng kurtai a chiang ber te jinga mi kan yom hetlai hunai chuan ka ti ve ta chan khat chang ngot pok chuan a kurtai kha te siam tu a factorial ber te jinga mi ni wang khan khami ka advantage ko khan ka network chung changa te le thil dang chung changa te khan tuna changa hun kal zel turai chuan min tuk khi chu kan company tuk khi chu a har very khopang ka ti ke ma chuan war so na omem zo na tur te 5 lakhs khay ron deal ta doi nga kha chu 10% share mo ani le nia hei asiam saber ni ta toro India rama chuan trend da chuan han ti taila lir theilam han soi dei taila hi hemi market leader lo ni sa to ti mayang hi ma lo soi to hi adangin khatiang ang kharon siam ve ma se aron le pel hinom ngai mang mi lo ni Hero Honda ni laya tuna hero ni ta te po 100cc class a chuanin midang ron siam ve ma se aron le pel mi lo ta ngantin hei Royal Enfield te po mid size segment a khovel a chun leader lo ni ta
product dang aron chuaka ron le pelan tum thina ma se har khop maya chu eng wange taka chu ka soi thiam vak bik chuang lova chumi ang tur chuan i lo siam to ta hi midang inon siam ve te poni ta sela he tiang la ya khan ama shuai tui ni na ang khan a sal thaber le ali darini thei rangi be sem nia chu ang te chu thatak mai nia chu tiang te po chu kan chak ya ma se chu tiang ni thei tu tak chuan partner nang ni thang chua te ngaron ma mo chewa chu tiang tan tak ka min pui tur po chuan karon som hal bok cheu ni Bonjour, zona lo mem. Zona pakhat ka zo le du te chu pe ti hian 5 lakhs 10% share mo iron deal ta chuan chuta chuanin marketing supply chain poi mo lu tuk dona a product a chui siam to ama ero chu product local le zel tura te po khan nangma idea sa chau dilo khatianga input a product angzong te po khan lakte i huamem nia chu tiang te po chu a thei chuan chak om khop mai okay ani le India ram mun sang sanga hian han la chuak non ta ila tuna investment ideal za thianin eng tiang chi arei nge a eng tia tam nge a production capacity ang te kha eng tianga han siam chau thei nge in rin tuna investment deal mang hian tuna hi chuan ye ka investment ron zon mang kha chuan ki ta han chen pui ha thut thei chu ni lo nga ma se zoi muang kan kal thei chuan tuna tanga kum khat kum ni vera chuan zau tak kan u hop thei to ka ring ke ma chuan ole alo me Zona kha lo mem mo. om to chi lova Om to lo chuan a khar na khang ai ve tlat me la hianin chuan a khar na lampang khai nge kan ngai dan ka tu zok in nge soi phasang le ki offer dang te om zok kem nge offer ki tha kan tiem tin nge soi phasang a thakata fel lelani han ti la tro soi thiam har khom a tha ka ti kangamin ka ring chuan kha ale maron lang kha in lal lungleng lal in kharon langa lungleng lal tha te zel hi ka nu puite chung te ni boka hei ke ma hi ka thin lung a om tak hian ka du alo non ne chuan nge sa kan lom lu tuwa nge sa comment ka share thengem iron deal ki keipo a tha ka tia le ka soi ang deuh khan I a investment le a share mei ba ka khian production lama te le a operation te le marketing supply chain le khatiang zonga khan decision making avaya the lo po apoi mo chin nga chuan in in ron zel the khat lo pe le input lak te in huam ani chuan ipo a thatok vio chuang ka ria amai ro chu terms and condition le khachu alo om chho anga a khachu soi chunzom te po ngai mei theya chu te ni chuan ka bulami te pani hian du ve tlat me eng tin nge offer kha pakhat chu om seng tin nge soi chun zom don hu te kan som dei te tuna 5 lakhs 10% khan in du ve tina du ve ni chu en du ve ni chuan ke chu hei kadom na hnai ta lungleng a train a hnai lu to ka I du chuan karon tlan phe bike pon karon tlan vat thei ta in veng kong chelu tuk te po hei mo e divin karon tlan bayang min ma mo chuan Bangalore dei om ani chu kami ta ka supply chain a that na tur chu ni ta Mizoram pona thon chu ituma phailam pangtheni tu mani chuan khulama khanin supply chain kalo tangkai view mai thei thunga le khulam pang product review sang le nangmata na product thar han sian chu tu te po kha phailam panga tang khan input thatak authentic tak kha inei thei deuh reng mai don boka chu karon sei chok le du hring hring aniเนี่ยค่ะใส่เบลด้วยเนี่ยมันนี่เราจนรู้เตะเลยอันดูเว่ๆdecision นี่เสียมหาหลังไอ้ชัดไม่ใช่นี่นะเฮียนเฮ้ยoffer เจี๊ยค่ะ offer จัดเจี๊ยค่ะเองมาปลดเลยเนี่ยจุ๊บปลดเนี่ยปลดนี่เราวิน evaluation เจี๊ยค่ะนี่จู่ๆหน่วยสมงาน evaluation evaluate เจี๊ยหน่วยสมงานอีก company หลุดนะครับหน่วยสมงาน share 10%กันนนเลยเวียงอันที่แม่ก็บุลมีเทียน
tu zong ngay thần đôn ngay le comment thì này le เนี่ยก็เราครบไปก็ไปเสียไอ้ได้นี่ก็ product ที่เราหลุดไปตัวนาตานส่วนที่ไม่ละก็ทบไปตานส่วนสาระจอไม่เราชัดเทียมละสาระจอกับช่างไปไงก็เราไป le oh ฮูเตียอาว่าผู้รำหัวเวทรอกันลงไปตักเจ็ดเสียตัวนะ investment นี่หมู่มังคันมาบักเองตะกี้ไหนเตปอเราเองจัวเสียเสกันทีนี่กันลงไปตักเจ็ดเสีย